channel lo clear to zong te in zawain chi bai ve kule poina kan recap le tur hi The Good Bad Mothers episode 4 na ani a yang suni chuan kang ho chu phirte unaw mi jui faten wheelchair a kang ho an lo nor liam awang chuan angai to hle a chuta lo om ve te chuan kang ho chu lo puin yang sun le gim ja ite chuan phirte unaw chu anti boy ring awang chuan an lo haw ve boka ma se phirte chuan kumsari mi ani ve thawa wangin thian anni thu chu an lo shila an ina chuan kang ho le anu te chu lo langin kang ho chuan akut exercise chu lo ti in anu chu bum phe ta lo tuma mi jui chu lo langin sunyang inu sangazwar bula chuan kalin sunyangi omna awazota sunyang inu chuan apoisa po atlan bo pui thu alo shila sunyangi bialpa chuan ba thanhem tak nein sunyangi chuan pui tumin achung te nei thil tele andor thlengin ashal ti chu asheta a mi jui po chuan poisa kol anei to silo wang chuan an in luaman po a pe theilawa mi jui chuan sangho khoi chu enin a hun lui te chu a hre chuaka mi jui chuan an in ton dan te ngai tuat kirin mi jui le a thian te chu seafood restaurant a chol turin an kala chuta chuan kang ho chu le khazir pa in part time in alo thoka mi juin kang ho a mu chuan a benga bar exam mi jui wanga apek theilo nuwa atlam bo tak chan te chu zotin akwa a kang ho chuan part time a na thokpa a lekha azir tho chu alo shila kang ho chuan aban san lo tur tho shilin atumram a thlen theinan mi jui chuan engkim ati sak tur thu shilin kang ho chu thataka le khazir turin ati a kang ho chuan ana chu bangin mi juin sola apartment alwana chuan chengdunin mi jui chuan na thokin kang ho chuan lekha azir ta zoka an hlim dun thin hle a chutia hlim taka an pahnia an omdun lai chuan kang ho chuan exam passin an lom dun hle a inneya rei tak chen dun a hlim taka omzel andu thu chu soin mi jui chu in thing harin ahun kal to te chu ngai tua adu to lova chuti mek lai chuan jori khwa lo langin kang ho chu an duatin an ngai sak ema kang ho le anu chu hospital lampanin in khal chuakin rehab center a chuan in entir turin an kala yang suni chu chemist tur in avakal chuak zoka kang ho chuan anu amu tak silo awang chuan atapa anu chuan kang ho chu awa mu le wata akal san tolo tur thu chu ashila Mr. Songa tirka de chu ron langin yangu nupui chu mu in anupui chuan teiso an kang hot kar chu asut lui tir ani thu finfiana an nei thu chu an lo shila Mr. Song chuan hayangin sleeping pills tam tak an cho thu chu car accident a thlen ni ma chi ani thu chu a hre chuak tel boka chuti mek lai chuan Mr. Teiso chuan ama a alo tha tir tak heisi ka fapa ani ti chu a hre ve boka kang ho po chuan hayangi chu tumlok wang renga ngai zongin Mr. Song ero chuan kang ho pa chu tunge ani ti a hre to a wanga run panye ani ti te po a hrilok vek boka an thil tumte akwal tak nuai wang chuan kang ho chu in thupnan mangin an thil ti swala mo phurtir vek chu an tum ta zoka kang ho chuan apa chungchang chu tu ma hriat lo atan thup tlatin Mr. Song chuan kang ho chu an lama atan theinan twal tha tirin phuba ladu poni se alak theilo nana tha tir ani nge a Dory khwa mi te chu lo lang le in an kho chip son chuan acupuncture chu kang ho ti sak alo tuma ma se an khomi te chuan a hlo om riawa an sheta wang chuan acupuncture chu an tile talawa chuti mek line yang suni chu ron kolin sola kang ho bungra chu ron lam turin an ti a chutia achwat atul tak sia chuan kang ho chu a thenom khoveng te chu lo en kol sakri turin acha taringota kang ho chu akhwa ahar hle a sana chu a en ring ringot meya
darnga arik po chuan anu chu ron la ho thei loin khohar taka omlai chuan phir u nau te chuan ron mu in anin fiam pui ta a yang suni chu lo lang le in kang ho ei tur te chu a expire hlom to hle a chutia kang ho in chung atlo ta ka chuan a fapa in chung akal chak em thin na nima se alung che hle thunga chutia a office thil poimo ala khom zinga chuan thlai te thlengin an lo thi to hloma ina tanga a chwa hnu chuan pona chuan meiche then khat chuan a fapa lo soi chhia in athin arim hle a meiche pakhat chuan kang ho chu yearbook group te nen atanga thamna la in antor ai antor tir jok thu soin yang suni chuan mak ati hle a fapa chu ahum tlat thunga kang ho le phirte chu lo lang le in phirte nen chuan lekha hi an lo zira chutia an zir lai mek chuan kang ho an adan sha te chu aron soi chuak thut meya in thing harin baseball chu an khele ta zoka phirte chu an bol moi tak chu annu mijuin USA atanga alei sak thu chu shilin alebela chuan China ti ain ziak loi sia chu bol chu kang ho chuan atibawani chuan an pi in alo shil thin an pa hlaom tak an shil tur thu chu shilin kang ho chuan bol chu atipo pal ta hlau maya chutia azon nalama chuan mualzola chuan atlupal ta a chuti mek lai chuan yang suni chu an kholam panin a ho ve mek boka chutia ain khal malmal lai chuan kar pakhat hian aron su a million somnga lai mei chu peturin ati a yang suni chu meiche driver ani boka bang chuan a an khum shep boka chutia yang sunin an in sutna lai vel a en chuan kang ho bungroda na bom chu ronin hongin lunglut lang then khat chu a mu a in lama lo om kang ho chu ron lang ve le in kang ho chu chirnen alo ber nuai meya an chief nu pui chuan kang ho chu bol lo tum mekin kang ho chuan adu lo hle a chutia an om mek lai chuan kang ho nu yang suni chu ron thleng hlawin abula chuan aba phei ngala chutia yang sunin kang ho bal tak meya a mu chu alom wak lo hle a kang ho chu thing tu bo te nen in fiamin yang suni chuan angai sakdu hau chuang lawa kang ho chuan anu nena abol ti bo chu zon phal sakturin angena ma se yang suni chu thinrimin kang ho chu awwa a kang ho chu atap ta chiama yang suni chu kang ho ata ta ka chuan in thiam lowin atop ta a yang suni chu in thiam lowin atap le taringot boka anau panlaya arum rim chetaka lekha zir tura akal khum te hrichuakin prosecutor nun rong le khongai na nei lowa achwa tak chana in ngain kang ho chu ngaidam adil le ta zoka yang suni chuan kang ho en kol that le chu a chance voi ni neina anga in ngain kang ho chu akwa vongvonga yang suni chuan kang ho pangpar khoi thito office ada chu vok ek omnalama phunin kang ho chuan aral en vongvung china yang suni chuan chu pangpar a khoina mun ina azir tak lo awanga arim chiat chan te chu a hriat thiam thu soin yang suni chuan kang ho nena an vok fai takte chu an bal chan te soin mishingina an khung awanga bal an ni ti thu te chu soin van lam hoi chuak ve tur takngial poa an jang thal emo akham phei chawa van an mu thei thu chu shilin chutia vokpo azang thala atlozong chawa an omrenga wang chuan khovel thar muthei an ni ti thu soin kang ho chu alom hle a mi zui chu lo lang vele in mi salona chuan alawin hlo vele ta a ma se a customer hlui te chuan buaina ron siami mi zui chu an ban pha ta a samsi ka bia in samsi ka chuan mi zui chu beidong lo turin alo fuya samsik chuan taimataka na atho tur thu le abate chu arul pui tur thu chu alo shila mi zui chu alom hle a chu ti mek lai chuan samsik chu waiter na athok loi boxi ani jori khwa lo lang ve yang suni chu in siamin kang ho nena chuan a hna tho chung lo ngak turin ati a kang ho chu anu chuan
ina milong hak ro ati kher lo wang chuan in atanga chhuakin ball te chu zon atum tran ta a zon na lama anu su tu driver in chu awa thleng hlo maya driver pa chuan lo hau chiamin kang ho chuan alo hriat sa te chu a cham chhuak le ta thut maya kang ho chuan ball chu an khopum pui deuh tho chuan ni lengin zonna na hmanga mual zol te chu enin a phone a titla pal hlo maya yang suni po chu chhun thil ei hun borvela lo kirin kang ho a mut ta si lo chu a wheelchair niak mang chuan a zong taringot maya khwa chu lo thim to hle a kang ho chu tlupalin a tluk na lama bolte chu thingkung kara a hmu a bolte chu la in phirte in lam panin akala kongkhar chu kikin mi jui chuan kongkhar chu alo honga